Inrinni a ni a, Judith-i chu an tuk thuan eina thleng sila buai lai takin a phone a lo ri a, Hello. Vawiin chu Vetia min lo kalpui teh. May fate an dam thei lo reng reng a, ka mangang tawh lutuk Nubui chuan a rawn ti nghal bawrh bawrh a. Khat la Vetia maw ka hman lo ang tlaiah class lak Nubui chu a chek tlak a. Ai, khat la ni lovin kan veng Vetia mawle, taxi stand bul lawk kawn ami kha. E e e, khat la tur emaw ka tia lawm, sorry. Chawhmeh chiah an hungin ka hria, inthiam loh deuhin a ti zui a. Chuvang tak renga min lo kalpui rawh ka ti, i hna kal a ti buai dawn chuang lo va. Ok ok, thleng kan sil zawnga ka lo kal dawn nia. Nubui leh Judith-i te hi chu mingil nei leh rilruna hma tak an ni chiang lawm, ui an vulh ve ve a, chu chuan inkawm ngeihna chhan tak pawh a ni. Nubui uipui May-i tia koh chuan no pathum a nei a, Chumi entir tur chuan inthlahrung hauh lovin amah ang tho a ui ngaina ve Judith-i chu a sawm ngam pawh ni reng a. Veti office lam panin ui naute chu hmathlakin an paw phei hnak hnak a. Judith-in pakhat a pua a, a dang pahnih nu buin a paw ve thung a. Kal pahin an titi phei mawlh mawlh a. Tunlai Ruthi reh zia hi ti ve em? An hna lamah buai niang, zanin khuar in kal i tum em? Ka thei lo vang, he mite unau dam lo nen inṭhui tur ka ngah bawk si. Nubui ṭawng mawlh mawlh lai chuan Judith-i chu a ding thut a, a uinote puak chauh a lo en avangin Nubui lah chuan a ding tih hre miah lovin a kal hmiah hmiah a. Judith-in dintir tuma a va pawt chu uinote pakhat bengah a pawt fuh ta hlauh. Awi Lal Judith! Nubui chuan a ti ṭhawt a, chutah Judith-i hawina lam chuan en ve nghal a, Amah kha nih tiraw? Phur hmel fahranin Judith-i chuan a lo zawt a. A nep chiah kawngpui lehlam dawra cham a lut mek chu an thlir dun a. Aw, enge kan vengah rawn tih le? Thla ka lak sak chak e kan group a post atan. Engtin nge kan lak thei ang, kan chhang chhiat em hi. Midang hmuh tir ve ka chak awi a lo chhuak ve dawn. Min hmu nge biru rawh, Nubui chu nam rawk rawk a. Khawiah nge kan bih ruk anga tih pahin Nubui chu a hawi ruai a, chutih chhungin Chama chu dawr kawta car nalh tak inhungah chuan a lut a, a tlan ta daih a. Maruati a rawn zawng a ni ngei ngei ang, kan hrilh dawn em? Nubui chuan Judith-i chu a chhanna hriat loh hmel takin a en a. A ke na vang khan kar tluanin Maruati chu a hna kal tawh lo va, zing karah a tuam khawngna an phelh tawh a inrinni ni bawk nen tih tur tul neuh neuh a ngahin a theih ang tawkin a che char char a, kar thar lam chu a hna a zawm leh theih tawh hmel si a, nula fel tih takah a inhma khuah loh chuan a tha lovang tih a hria. Zanin chu khuarinah ka lang aw, Ruati message a hmuh chuan a nui sak a, an in atangin khuarin chu a hla si lo a, a kal ve thei tawh ang. Awle, khuarin bul pengah khan in nghak ang aw tiin a reply a. Champhai atanga an hawn zana Chama message a hmuh bak kha chu a hmu nawn ta miah lo a, chu chuan a awm a ti nuam lovin engtik hunah emaw thil tha lo tak thleng tura rinna nei lek lek phah. Lung tha lo min neih tir dawn alawm mawle, ama hriat tawk lekah phun sepin a chhuat nawh chu chhunzawm leh a. An khuarin kal chuan tlai em avangin pawnah chauh thutna a lo awm tawh a, chu pawh tlar thum ngawr ngawr a ni. A tar hnung berah Ruati nen chuan an thu a, an thu fel deuh chauh chu an hma lam tlar hnih pawh an rawn luah khah tak mai si vangin Ma Ruati chuan nuam a ti phian. Ruati chuan Ma Ruati sira thutna la awl duai chu enin A va lak loh thlak ve ti sar sar a, Maruati chuan chu chu lawm lo tiin an pahnih chuan nui ri tha ngam si lovin an nui cher cher a. Naute tal i rawn hruai lo nia, an vengah mi thin nei ve a, a tlaivar ve dawn a, aw ve ngei a. Naute hi chu tu pawh mai hian an ngaisang lem lo tih a hriat chian em avangin Maruati chuan engah mah a ngai tawh lo. Ani erawh chuan a sualna a hre lo a, mi zaidam tak leh mi khawngaih thei tak niin a hria, chama ang lo takin. An zai tui chho tan viau, chhungkaw lam atangin thusawi tur a lo ding a, a sawi tan chauh tihah current a rawn thim a, pawn a awm te chuan a thusawi engmah an hre ve thei ta lo va, a then zawi te tein an phun ser ser a, a thenin an phone ah games an lo khel bawk. Maruati chu nungchang tha taka engkuang kuah thanin a thu hle hle a. Ruati chuan a phone a hmet mial mial thung a, Maruati sira thutna awl chuan luah tur rawn nei ta tlat mai. A rilru lo kawm nasat lutuk vang nge ni, lo kal thawm a hre miah lo a, a rim atang leh a taksa lin dan atang chuan tunge nih rinchhin a mamawh hauh lo. A khawng nghal lah a, a taksa khawi lai mah chu a chet ngam tawh lo. Khuarin ban a la hun teuh si lo va, a hma chiah thu tlangval pakhat tukhum chu a en rei rih deuh dawn a nih hmel. I dam maw VR, kan va inhmu lo rei tawh ve mawle. A aw hriat ruala a mur leh tak sung sung avangin hur tak chungin A hai erawh a lawm ru phian lui a, VR i ni lo tih a sawi tum tih sawi a tum hauh lo thung. Thawk pawh thu tha ngam lova thut dan thlak chuang lovin a rawn biakna chu a hre lo der hmak a. Ehe cham tehlul che chuan Ruati chuan Maruati khup chung zawna chama chibai tumin a kut a rawn phar chhuak a. Nangni pawh in va fel ve tiin Chama leh Ruati chu tha takin an inchibai a. Maruati awm dan chu lai tak zet tawh, chutah hriat loh der reng chi a ni ta lo. E nang alaw, dul raih a tiin a kut a phar chhuak ve a. Chama mitmengah chuan nuihzatna a lang a, Maruatin a kut lak let leh mai a tum chu nghet zetin a vuan a, a thip vawng vawng thleng a hmer hnuah chauh a thlah a. Rinlohna lam daihah kan hmuh cheu chu inchhungte em ni? Maruati ang lo takin Ruati chu pangai ve thlap. Ni chiah lo ve ka hmelhriat a nia a ti dam dap a, Ruati nen chuan an ti ti zui a, chutih laiin an inkar a thu e ti lo chuan Maruati chu ngawi kar a, nakin deuhah chuan current a rawn eng a, hlan sa zui leh mai bawk nen Chama te pawn inkawm zui thei ta lo va. I ke khan a zai tir thei lo che em ni VR? A beng bula rawn tih rik tak sur surah chuan a taksa pum chu a za mur mur ni mai hian a hria. Nichin khan a hai ni lovin VR tiin a ko ve hrim hrim a ni tih a hre ta bawk nen a awm a nuam lovin a tang teuh a, a khur deuh der der a. Ka ke na tawh lo. A aw tham tiak chu engvang a lo awm ringawt nge ni? Cham a hriat lai kher kher leh nghal. VR i pawh ka ni lo bawk a ti zui hram a. A vawt i ti nih kha. A aw ah chuan ti elna reng reng a lang tawh lo. Maruati chuan a aw thian kharh a, a reh mai ang a ti ta ringawt a. A thusawi mawlmang zia ngaihtuah chuan khuk chem chem a khuk ral daih a duh kher mai. Khuaharin an bang chu an bulah Chama chu kal ve leh ta zel a, a laia kal a duh loh em avangin Ruati sirah chuan kal phet a tum a, a ni lain a lo phal thak lo. A rukin indo nan nei a ni ringawt alawm. Naktuk te chu kan kohhranah lo inkhawm la, i cham chhung chu kan branch KTP-a i rawn tel zel ang a, Ruati chuan mipa ngaiin an tih dan tur ang takin a kawm leh mial mial a, chutih laiin Maruati ve thung chu a lo tawng thei lo kal ve mai mai thung. Inhruaitute ho ka rawn dah ni lutuk ang, a nui hak a, chu nui ri ngei chu ni Maruati thinlung ti nghawr nghengtu a beng a cham reng kha. Ruati chu rawn nui ve hawk a, Ni bawk si a ti a, an pahnih chu rei tak inhre tawh, thian dun ang maiin an inkawm a. A la hma bawk a, Maruati te inah hian thingpui lo in ve rawh aw, an in a hla lo, khulai mai khu nia ti leh a. Thinrim vangin Maruati chu lo inpet ruh fan fan, a thiannu chu pet zui awr a chak kher mai. Chama lah chuan, Pawi hleinem a lo ti awlsam et a. Maruati te inan lut chu a nu leh a nau Biaki chian lo awm a, Biaki chu sofa ah thuin laptop a lo khawih a, Pi Chhingtei chuan TV lo en thung a. Lo thu ru ka va inthlak lawk ange tiin pindanah a luhsan a. Ruati chu Biaki bulah a thu mai a, Chama erawh a hawi kual deuh thung a. Thlalak a hmuh ngawt ai chuan an in chu a taka a mawi daih mai. A lian lo a, chhungkuain an mamawh tur ang chu a awm kim ve thlap tho. Thutkhawmna hmun hnih pakhat TV bul a dang sofa a ni a, choka chu tlemin a puk ve deuh a, mahse thutkhawmna atang chuan a hmuh theih tho va. Pindan chuan kawngkhar pahnih neih vangin hmun hniah an then a nih hmel. Maruati pindan lut chu khumah a thu hnawk a, a rilru a buai kher mai. Engvanga Chama chu lo leng nge maw nih le? Pawisa chungchang kha a sawi vaih chuan in thunun rawh Maruat engmah la sawi loh hi tiin amah leh amah an inhrilh a. Ama khum lian vak lo a tui ti taka lo muhil Rosie chu a lu ah chul sak thuak a, a rilru hreawmna te hi a hriat thiampui ve der si lo. Bih ruk reng theih ni si lo chu inthlak zung zung in a chhuak leh vat a, pindan atanga chhuak chu Chama thu lova hawi kual vel a hmuh chuan a vawi khatna atan an inchaw zahpui ve hial. A ni ang mi hausa tan an inchaw tein an bungrua te chu ṭhing a ti ngawt ang le. Ngawi rengin choka a lut a thingpui lum nghal a, in vat vat se haw vat se a ṭha ang. In in nei nuam hle mai tiin Chama chu la hawi kual vel a. Biaki leh Ruatin amah en chunga an inhrilh ru ser ser chu a hai der hmak a. Chuti mawi va ti lawmawm ve, nuam kan ti ve khawp asin Pi Chhingtei chuan chu tlangval lian leh hmelṭha zet mai chu ngainat hmel takin a en a. Maruati ve thung chuan engtikah tak pawisa chungchang kha sawi chhuak ang maw? tiin tui lo zetin thingpui chu siam malh malh a. GSD uinu lian zet mai hi pindan atang chuan a lo chhuak a, an inleng te chu misual an ni em tih hriat tum ni awm takin a rawn hnim dun dun a. Hey Rosie, va mu mai mai rawh! Choka atangin Maruati chuan a rawn hau a, Chama chuan a lu ah a chul sak a, nuam ti zetin Rosie chu chhing duar duar a. A ho lutuk min ti buai lo e Chama chuan a lo ti vat a. A thingpui siam lai kalsanin Maruati chuan Rosie chu a rawn kai a, pindanah a hruai lut a. GSD suak tiin Chama chu phun sup a. Biaki chuan a kut zung chala a hmui hupin Chama chu zai zirin a thusawi zawh chiah kha sawi tawh lo turin a hrilh a. Ruati lo nui hak hak a Chama chuan a hrethiam tih entir nan Biaki chu a siai sak a, chibai tumin a kut a phar chhuak zui a. Ma Ruatin a thingpui siam a rawn chhunzawm leh theih chuan a nu leh Chama chu an lo inchibai mek a, mawi taka nuih sangin Chama lah chu a inhmelhriat tir vei ang zung zung a. Khawi lam mi ngei nih ka van hmu ngai lo che ve? Pi Chhingtei chuan hriat chian tumin a zawt a. Champhai mi ka nia, i fanu nen hian conference lai khan kan inhria a, Pi Chhiang Pi Chhingtei bulah chuan a thu a. A nih tak chu mawle, engtiin ngei lo zin? A nu nena an inkawm ngaithla pahin thingpui a sem a, Ruati leh Biaki bulah Maruati chu thu ta daih a, nelawm taka a nu kawm lai chu a va melh zauh zauh a, engvangin nge chutiang taka a nu chu kawm ang le? Pawisa chungchang kha a sawi huna a nu awm dan tur a ngaihtuahin Chama thil tih dan chu a nun rawn thlak hlein a lo hria a. An thingpui inna no sil rak rakin ka rinain a lo tlai tawh. Ruati chuan a ti a. Haw ni duh tawh em ni? Chama chuan a lo chhang vat a. Aw ka chhungten min ngaihtuah tawh ang tiin a tho a. Anih chuan kan chhuak mai dawn em ni? tiin Chama chu tho ve nghal a. A la hma lawm Ruat ngaihtuah lo ang ma Ruati chuan a lo ti ve tak na a. A aw ah chuan a phur hmel lem loh hle a. A no sil zo a kut a hru pah mawlh mawlh a. Ka mut a chhuak tia ham bai bai chungin kawngkhar a pan a. Nangte chu i duh leh la leng rih la, tlangval hawn a la hun hleinem. Amah rawn zui ve tu Chama chu fiam hram a, boss berin hawn i rawt bawk sia kiai suk chungin a lo chhang a, an inzui chhuak ta hlawm a. Biaki leh Ruati chu step an inkai chho a, an hnungah Chama leh Ma Ruati insi lek lekin an kal a, an kalna step a te si, Chama nen an insi mai ang tih a loh hlauh vangin a kal muang lui hrat a, chu chu lo hriain Chama chu ding chat a, Ma Ruati chu a en vung vung a, Naktuk chhunah ka rawn hruai chhuak ang che. I lo inhmakhua theih nan ka hrilh lawk che nih chu. Maruati chu ding khawng lah a, chhan mai dan tur pawh hre lo. Chhan dan tur a ngaihtuah chhuah meuh chuan Chama chu kawngpui a han thleng der tawh a, Biakin Ruati nen an pahnih a, a mang tha lai chu thinphu dut dut chungin a thlir liam ta ringawt mai a ni. Engati nge kan inah noodles kan chhum dawn a ni lawm ni? Maruati chuan a thiante hawn tum hmel an put vangin a hawi vel rual a. Sunday chawhma inkhawm ban apiang hian harsatna em em an nei anih loh chuan tuimaw ber inah inhnawh puar turin an kal khawm thin a. Inkhawm an bang chauh a, biakin kawtah midang pawh an la phu mur mur a. A hma zana chama thusawi vang tal pawh khan nidang aiin a thiante chu a bula awm turin a duh lehzual takzet. Engtin emaw tal an chhan theih a beisei pawh ni mahna. Vawiin chu ka van peih chiah lo Ruati chuan a ti niah niah a, keipawh mahse in thu thu nu bawi pawhin zawi tein inthlahrung takin a rawn ti ve sep a, Judith-i chu engtin nge nawm zel dawn tih hriat thiam loh hmel takin a thiante chu a melh kual a, Inah tih tur ka nei tho a keipawh, mahse Sunday bak hi chu inkawmna hun kan nei si lo a a rawn ti ta nge nge a. Nia lo kal ru, noodles bakah duh leh papawr te kan kang ang a, Biaki chuan phur takin a lo sawn ve a. Biaki hi an thian dangte aiin a naupan fal bikna a awm chuang lo a, chuvangin an thian ho zingah hian a tel ve zel thin a ni. Ruthi chuan a phone hmet mual mual pahin, Kei chu in peih peih ka peih a lo ti a. Maruati chu a thianten phur loh hmel em avangin a inthlahrung ta deuh a. In peih loh chuan a pawi chuang lo, mahse noodles pawh ka lei vek tawh nia aw tiin a thiante chu a enkual a. A mitmingin khawngaih thla lak zia a hre hauh lo a, Nubui chu rawn nui chhuak hakin a ban a kai a, A inthlahrunawm bawk sia, zuk ei leh teuh ila ni mai lawm a ti ta a. Midang ho pawh chuan an peih loh hmel chu dah thain Maruati te in lam pan chuan an inzui ta diah diah a. Hlim takin noodles chu an chhum a, chawi dawhkan kil bial laiin an thu a, an titi pah bawrh bawrh a. Maruati pa leh an thenawm pa chu kil khatah an lo titi ve chuar chuar bawk a. Awi Lalruthi in lak lak zia hi inkhawm ban atang khan phone a la khawih char char Judith-i chuan a rawn ti a, midang ho chu an lo nui tet tet a. Maw keimah maw? Ai hei a pawimawh tawp a a ti nawi vel mai mai a. Einch kan hriat ve loin tuemaw a awm a ni chiang Nubui chuan a rawn zawt a. In hre thei tep tawh e tiin ngeiawm zetin awmze nei fahranin a thiante ho chu nui a. An thian ho an hlim lai pawhin Maruati rilru chu a nuam ve tak tak thei tawh lo. Chama kha dawt han sawi mai tur chi hmel a pu si lo a, lo kal ta se engtin nge tih ang? Chutianga rilru buai reng renga awm lai chuan chawhnu inkhawm a lo hun a, an inkhawm a, inkhawm banah hawng lovin an fellowship Ta daih a, cham a hmel emaw, thuthawn emaw pawh engmah a hmu ta lo va, hahdam huai tur a nih vei nen a hahdam thei tlat lo. Thlipui na tak rawn tleh tur in mung dum khuih lo la thleng si lo hi a chan ber. Thawhṭanni lo thlen chuan a hna zawm ve leh tawh a, a pakam lova dawr chunga office lian vak lovah chuan hnathawktu tlem te chu tawt ang reng takin an inhnawh a. A pakam loa office chu an ping hrang ve a, midang zawng awmna chu common room a ni deuh mai. Hnathawktu tlem te chauh an awm chu Maruati chuan nuam a tiin a thawh reng peih chhan pawh niin a hria. A dawhkanah chuan lehkha inchhawp nawk nuai chu a buai ve khawp mai. Chutia a buai map map lai chuan hmeichhe pakhat raipuar hi a pakam lova nen chuan an lo titi lut a, a hnathawh hawi sawnin an ni chu lo en a, a inchhir ang reng hle mai. An hnungah chama ngei mai chuan a rawn zui lut lai a hmuh phah ta si a. Maruati chuan mak a tiin engtia lo awm tur nge hrethiam lo. Anmahni chu hawi sawn vatin a hnathawh chu engmah ziak thei lo mah se a beh lui ngar a mai a. An pathuma a pakam lo a office a nin zui luh thleng chuan a dak chhuak duh ta miah lo a ni. Cham an be miah lo a kal pelh vangin a hmu ve hman lo a ni a ring a, chu chuan a ti lunghnur a ni tih a inhriatin a inhaw ru tak zet. Chutah a thinphu chu lo rang lehin hlauhthawnna in a khat leh a, eng chungchangah tak inbia ang maw tiin a pakam lova office chu a va melh thin, engmah a hre thei chuang der si lo. Chawlhni kher kher a a sumdawnna lama emergency lo awm thut kha haw tak zet a ni. A tum dan angin thil a thlen theih loh pah. Mahse la tlai chhe loin a hria. A ruahmanna chu a ngaihtuah nawn leh a. VR-i chuan a pawm thei em ang chu ni lo. A pawm ngei a ngai zawk a ni. An chhungkaw sum dinhmun a hriat sak vek tawh a, a pawm ngei ngei a ngai. Chutianga ruahmanna an siam chu sual thlak hle hian a han hre leh a, mahse engtin nge tih chuan ang? VR-in bialpa kum khat chuang ngawt zui tawh nei a ni tih a hre ta tlat si. Pangai taka inrim thei an ni tlat lo. Chu bakah a pa dinhmun a tha vak lo a, rei tak nghah chu tan a tih chi lo a ni. Pu Kamlova sumdawnna chu a tan a tel lutuk a, han buaipui tham a ni lo. Mahse ruahman anga kal dawn chuan VR-i chhungte tam thei ang ber a lam tang turin a duh si a. Chuvanga Pu Kamlova pawh hi tih lawm tum a ni. Anih chuan a va lawmawm dawn ve. Kan theih tawp kan lo chhuang a, kan thawh sak zawng che chu sawisel nei nei miah lovang tiin Pu Kamlova chuan an contract sign chu en a nui vur vur a. I sawi chu dik ngei ka beisei. Remi tih chuan i hnathawk Maruati saw chhun chaw i pui ka duh a, ka rawn dah leh thlap dawn nia nel awm takin a then sang a. A Pu Kamlova chuan mak tih hmel a pu a, chutah thup leh vatin Te reng mai a ti ta zawk a, engah nge phal loh tehlul ang. Tun maiah khan nuai zaman insumdawn tawnna tur contract an ziak zo chiah alawm. Ani te ang sumdawng lianin a thawhpui anih chuan a hma khua eng zel dawn asin. Rilru khing bai tak chunga file a lo en mek laiin cham a rawn chhuak chu mit sirin a hmu a, a kal lam ang tho a a rawn hmuh loh leh beiseiin a file en lai chu chhiar tui awm zetin a bih char char a, a beisei a thleng dik ta lo mai pawh a. A dawhkana a kut pahnih rawn nemin chama chu rawn kun hniam a. Chawchhun i ei chhuak lawk ang hmiang, nimina ka hruai chhuah ai che kha ni mai rawh se. Awki hniam leh fiah takin a rawn ti a, a thusawi chu a thawhpui ten an hriat a hlau emaw ni. Maw? A aw rawn thal meh ṭiak chu Maruati chuan a haw tak zet. Cham a rawn kalpui hmeichhe raipuar leh Pu Kamlova lo chhuak ve chiah chu mit sir ralh pahin, A, hnathawh tur ka ngah riau mai, a hmel chu en duh miah lova an inhnaih lutuk leh a hma maia a awm chuan boruak a ti tlem ta vek hian a hria. A rim a tuiin a mi uap lah chu a na em em mai si a. A va zia lo em, hetah hian pawisa chungchang sawi ka duh lo asin mawle. A hma ang tho a zawi leh fiahin a sawi leh a, Maruati chuan mak tih leh hlauthawng lutukin a en chho hauh a, Chama hmel tha taka nuihzatna lo lang phenah chuan thutak riau chu a hmuh hmaih lo. Chutah a thawhpui ten an lo melh hrak hrak chu hmu ta bawk a. Va rei lo ula aw Maruati tu a pakam lova chu a en a, Chama bul maiah hmeichhe raipuar nen khan an lo ding tawh a. Raipuar nu chuan mitmeng ngainat awm taka rawn enin a nuih sang a, a ngaihna hre lo takin Chama chu a en leh a, hnehtu in tih hmel pu zet maiin a lo khi sung a, tih ngaihna awm tawh hek lo, hreh tak chungin a tho a, a bag laiin Chama leh hmeichhe raipuar chu a zui chhuak a. An dawr kawta an din lai chuan hmeichhe raipuar chu Chama'n taxi a koh sak a, Taxi chhunga luh dawn chuan chu nu chuan rawn en lehin a nuih leh hram a, an inbe miah lo na a, chu nu mitmeng atang chuan amah chu rawn hre tawh ang mai a ni. An inthlah lai chu awm nuam lo zeta inkuangkuah thanin a thlir reng a, tu pawh ni se chu nu chu a ngaina hle ni tih a hriat mai. A awm e, a hmel a thain a inchei na nalh si. A nel awmin a rilru that hmel bawk si, a changkang em a ni. Ama thawmhnaw hak chu an en a, office a kal dawn a, a chhungten inchei uluk tura an thurawn a pawm ta lo kha chu a inhaw tawh hle a. A ke dim a la ngaih vangin pheikhawk flat a nu pheikhawk tar zet mai a bun chhuah sak a, a jeans hak lah chu a jeans zawng zawnga a chheh chhawl ber a la ni zui. A kawr hak phei chu a awm a man chhuat nawh nan hmang tawh mai ila tia a fiam fo thin na ngei mai kha a ni a, helamah hian ka lang leh cham an rawn tih chuan a phu deuh zuk a. Lasi no hnih rawn la hmasa la chuan fried rice plate hnih aw a ei duh zawng pawh zawt hmasa miah lova a chah sak lai chuan engmah sawi lovin a ngawi reng a, ei teuh a tum pawh ni chuang hleinem a sawi duh chu sawi zo vat se office a let leh hnuah thil te chu ei nawn leh mai ang. Car in a hruai chhuak dawn emaw tih laiin Chama chuan an office atanga hla lo te restaurant ah a hruai a, chu restaurant chu a changkan hmel em avanga luh pawh tum chhin ngai lohna hmun kha a ni. Helai hmunah hian i la kal ngai lo em ni? A, aw ka vawi khat kalna, an pangpar khawi ho saw a mawi khawp mai, a lo hawi nasa mah mah ni ngei ang. I hnathawhna hmun atanga a hlat loh tehlul nen vah chhuah tam deuh i mamawh nih hi. Amah pawh rawn en tawh chuang lem lovin a phone a hmet mual mual a. Waiter in lasi no hnih a rawn dah pawh chuan Chama chuan a phone a la hmet char char a. Maruati chuan a aw a han thian kharh kharh a. Chutah rawn dak chhuakin a phone chu ak tha a, lasi chu in ve ta a. Nichin khan pawisa chungchang te kha i tiin ka hria a, i sawi duh chu sawi vat la tha ang a, hun kan ngah si lo a. A thin tih rim hlau ru tak chungin zawi tein a ti sap a. A hmanhmawh thlak hleih nem a lo ti tawi tak a. I hmanhmawh lo pawh ni maithei a, mahse kei chu ka hmanhmawh a, hnathawh tur ka la ngah a, tiin a aw thian leh kharh phawt a. Chama lah chuan mit khap lo lekin a en vung vung mai si a. A awm nuam lo lutuk chu che sekin midangte chu en kual vel a. I lai hma hle mai, rilru thianghlim lutuk a nui suk a, a phone chu phawrh lehin a hmet leh mual mual a. Maruati chu zak hle mah se chama awm dan chu a ning ta deuh a, a phone khawih lai lo thutpui ve reng ringawt te pawh a ang alawm mawle. Enteh pawisa chungchang kha chu engmah pek tur che ka nei lo. I phalna la hmasa lovin i ram chhungah ka lo lut a, i pangpar man to tak ka ti chhia tih ka hria a, pawi ka tiin ka inthiam lo khawp mai. Mahse pawisa pek tur che ka nei lo. Min ngaihdam theih chuan ka lawm ngawt ang. Marcus-a thusawi kha hre rengin a thiam tawkin a rilru hneh tum a, Chama chuan a phone en lai chu hawi sawnin Maruati chu en a, Chu VR i han sawi dan hmangah chuan nuai 45 kha min pe lo ang a, keiin ka lo ngaidam hmak dawn che tihna a ni maw? a ti ta a. Chutianga han sawi takah chuan Maruati inthiam lo lutuk chu a sa pup pup theih. I a vaia pek loh pawh ni lo, ka theih ang zat chu ka pe tho ang che, mahse tam dawn lo a, installment in pe dawn che pawh ni ila, Chuti zat pawisa chu thawh chhuah nan ka dam chhung ka hmang thei hial ang chu. Tuna ka hlawh hi tam lo a, hna dang thawh belh dawn pawh ni ila mangang taka tih mek laiin Chama chuan a tawng tih tawp nan a kut a vai a. Awle awle, chutia pawisa min pek tur i neih si loh chuan inremsiamna nei ila tha ang a rawn ti ta a. Maruati chu a thaw huai a, chu erawh a rei lo hle. Thudang a sawi leh hmain a fried rice chah chu a lo thleng a, waiter kalsawn ve leh Chama chuan rilṭam awm takin a ei nghal a. Maruati chu rilṭam lovin ei chakna nei lo viau mah se a ei ve ta tho a, engemaw chen ngawi renga an din hnu chuan a insum leh thei ta lo va, engangin remsiamna chungchang ngei sawi kha ti ta nge nge a. Thlamuang takin ka chawchhun hi min eitir i tum lo a ni tiraw? A thut dan chu rawn siam rem a, a tha e sawi ang hmiang. Maruati chuan engpawh chama hian rawn rawt se, nuai 45 ai chuan a pe thei zawk ngei ang tih rilru puin phur takin a lo ngaithla a. Ka pa hian zunthlum leh thisen sang nasa tak a nei a, a neihna a rei tawh bawk a, tunah chuan a taksa ti chhe hneh hle tawh a ni. A fapa neih chhun ka nih tawh vangin a dam chhung ngei a nupui nei a fate neiin chhungkua din turin min duh a, tu hmel hmuh a chak tawh thu a sawi sek a ni. Kei lahin a duhna tih puitlin sak turin ka duh ang tak hmeichhia ka hmu lo va, a nihna takah chuan nupui neih hi ka chak em em hran lo a ni. Ka zalenna min phuar dawn tlat a, amaherawh chu ka pa dinhmun a tha lo sawt em em mai si a. Nupui neia fa neih ngei chu ka tum ta a ni. Chung thu a sawi lai chuan a khawiah tak chuan nge amah chu a rawn mamawh aniang tiin Maruati chu a lo inngaihtuah a. Sawi zawm mai lova rawn en leh tak vung vung avangin chuan a lo tihsak a, Chuan nang leh kei hi kan innei dawn a ni, tim eih lovin a ti a. Lasino chu chawi kangin a dut khalh a, mak ti lutukin, Engah maw ngawi teh? Maruati chuan a lu a thing nawk a, muang chang zawkin, I thusawi kha ka hre sual em ni? Thawven hmel zetin, Hre sual lo ve nang leh kei hi kan innei dawn, a ti ti satliah a sawi mai mai a. Maruati chuan mit a chhing vang vang a, mahni inthunun a tum a ni. A rawn tawng chhuah leh chuan, I thusawi khan awmzia nei lo reng reng a ti nghet charh a. A awmzia i hriat loh chuan kan sawi nawn leh ange. Ka pa thi thut thei reng dinhmuna din vangin nupui neih vat a, fa neih vat ka mamawh a, tichuan nang hi ka nei dawn ta chi tihna nih chu a ti nawn leh nghat a. Sawn thlak mai te che, thinrim leh lungngaih vanga mittui tling pam hian a en a. Chutianga ka tih ten inneihna a ngaihlu em em tu ka pa hi a lawm nang tiraw? Hmeichhe dang i nupui neih chak em em an tam ang chu bakah i pangpar ka tih chhiat vang ringawtin chutin min ti thei lo ang. Lo ngaithla teh, pangpar man to tak nuai 45 man a ni tih kha theihnghilh lo la. Tin, kan inneih a fa min hrinsak phawt chuan nuai 45 aiah ka pawm ang a, min chhuahsan turin zalenna i nei ang. Maruati chu thawk harsa ti tawh ngang mai. Chu pa hmel luhlul leh tihmawh zet chu a en a, a rilru sawhsan a tum loh hmel nasa mai si a, chutah rawn harh chhuak thutin, Nichi nei hruai rai puar kha ngatinge kha nu kha i neih mai lo a, i en dan atang khan ka hrethiam ve vek tho. Chama chu chek tlak a, engvanga inhnial hi peih em em nge maw i nih le aw? Mi nupui pawm lai em chu neih ka rem lo a ni. Hetia kan inhnial reng hian engmah sawtna a awm lo, dui thlang thei alawm, pawisa min pek nge ka ka rei leh mi nu ngai zawng maw? Bialpa ka nei a ti ve ta nghat a, ka hria alawm. Maw? A hre reng a, chuti chung chuan nupui a nei a tum tho va maw? I bialpa chuan i pawisa min pek tur ai zawng zawng min pe thei dawn a nih ngawt loh chuan i rawn sawi chhuahna chhan kha ka hrethiam hauh lo mai. Maruati nuih chu za lo chiang teh e. He pa hian naute an pawisa pek tur a nei lo tih a hre chiang lutuk tlat ten awm hian. Chama chu lu a lo bu nghauh a, Awle ka sawi tawh ang khan ka pa in hun a ngah tawh lo va, kan tih zung zung a ngai ang, kar tawp lamah palai hmel i hmu dawn nia, timna nei map lovin a ti a. Inkhawm dar ri ral ral chuan a ngaihtuahna a ta ti harh a, chhun lamah Chama nena an inbiakna chu a mu mang mai ni se ti tak zet. Tal buai miah loa office a a thu tluan thei kha thil mak tak niin a hria. KGP inkhawm zan a ni a, inkhawm chu chak lo hle mah se a mang an hun lai tak hi Pathian hnaih a mamawh hun lai a ni tih hriain phur lo tak chungin a insiam a, a inkhawm ve leh ta hram a. Awi Lalruthi mawlh mawlh hi inkhawm ban rual rualin tu em em nge maw i biak le? Nubawiin Ruthi a hauh hlak hlak lai chuan biakin kawtah an thian ho chu an ding khawm leh ta thap a. Kha kha lawm inkhawm tura kan rawn kal lai pawhin a biak theih loh reng reng Judith-i chuan a lo tui hnih vat a. Lawk, lo nghak lawk ka sawi hman tep tih pahin thahnem ngai zetin Ruthi hi chuan a type san leh mawlh mawlh a. Maruati chu vawiin i hmang nuam meuh na nge i mood a off tawp Ruati chuan a lo ti ve thung a. Nia, vawiin chu an lo hau a nih te ka ring rum rum, a rawn haw hi a cool vei tawp a. Biaki chuan a lo chhang a, za lo zetin Maruati chu a then lui sak a, Biaki beng bulah chuan zawi tein hawng tawh ang a ti sep a, Biaki lah chuan a duh lo a ni tih nan a chawng a tawngka chhang lovin a banah a lo sik zeuh a, Maruati chuan ti lang tha ngam si lovin a tuai nauh nauh phah. Ruati tawng tuma a an leh zuau lai chuan Ruthi chuan, Ih, Marcus a nia Champhai mi kha nui put put chungin a rawn ti ta a. Mak ti lutukin midang ho chu an inen he haw a. Zawhna an zawt zui sap sap bawk a, Maruati pawhin a ngaihven ve sawt a. Khatia min zawt sup sup lo khan lo ngaithla ula, kan haw ni zing car bus a kan luh hma khan kan inhmu lawm. Chuan number te kan inpe a, kan inbe zui a, kan innel tawh tawp. Hlim hmel takin a ti sar sar a, Awi, van sawi har ve tih an hauh fiam nak nak hnuah an sirah Fela leh an veng tlangval fiam thu duh LK a lo ding ve in, Ni ngawt mai, ngatinge hmanah khan i sawi tawh lo a? LK chuan a rawn ti fiam thu hlut a, an thian ho chuan an hlimpui dar dar kher mai. Judith-in, Tunlai hi i induh e, ka hla rawn thlan kha zir ve tawh ngu, ka rem chak teh mai nia aw, Tia Fela lo biak chuan a nui suk a, Tuman min duh si lo a, keimah tal ka induh mai loh chuan tiin a chhang a, an inkawm zui nak nak a. A thiante an hlim hle pawhin a rilru tawt leh pik lutuk chu Maruati chuan awm ve reng nuam a ti lo va, Biaki chu a hrilh ru leh a. Kan hawng mai dawn asin Baiu aw Biaki chuan a ti ta nge nge a. An inmang tha zawh hnu chuan an unauin an inzui hnak hnak a. Zanin chu i awm dan a mak e, min lo nghak teh. Enge khatia i awm a i ti zahthlak thei lutuk. Biaki chuan um dat dat chungin a hau pah mawlh mawlh a, Maruati chuan a chhang lo. A nauin a um phak nan tlemin a kal muang deuh a, in an thlen thlengin an inbe miah lo a, a inthlak zawh hnu chuan khuma a thu reng a, mut a chak lo va, midang bula awm a chak chuang si lo. Choka lamah Biakin a nu hnenah a awm dan mak a tih thu a sawi chu a hre thei vek a, mahse engtin nge tih chuan ang? Cheng nuai 45 an neih loh zia hre chiang tu ni a. A nu leh pa hnenah thil awm dan a sawi thei si lo. Chutih laiin kha pa leinatna leh khawngaihna nei lo zet pa kha pasal a nei a duh teuh lo mai. Engtin nge hetiang buaina ta hi a tlan chhuah thei ang? Pasal nei tur angin a inngaihtuah chhin a, naute hnenah eng nge sawi ang? Chutah a mittui chu dan zawh rual lovin a lo sur ta zung zung a. An bathroom pahnih zinga pindan bathroom ah zawk a tlan lut a. Thutthleng hniamah chuan thuin a insut ta hliam hliam a. A fanu office bang chu ni danga ang lo tih Pi Chhingtei chuan a hre daih tawh. A ngaih tha chiah lo mahse a fanu chuan hun thawl a mamawh ringin engmah a zawt lem lo a. An unau inkhawm bang lo haw hnuah biakin a u awm dan a rawn sawi takah chuan Maruati chu biak ngei a tha in a hria a. Pindana va luh chuan bathroom lama insut ri faih faih hria in a va pan a. Kawngkhar chu lo inkalh loh vangin awlsam tein a hawng a, chutah Maruati lungchhe tak mai a tap lai chu va hmuh a, a thinlung chu chhun ang maiin a na nghal vung vung a ni. Chutiang em em a a fanu lungchhia chu hei leh chinah hian a la hmu ngai lo. Engtizia nge ni ta Buihte? tiin a hnaih a, Maruati chu lo hawi chhuakin beidawn hmel takin a nu chu en a, Ka nu tiin a awmah bei thlawp a, a tap ta hawm hawm a. A lungchhe zualpui a reh chuan a inla hrang a, a mit thip ur chu nuai fai a, I hmai kha phih phawt rawh aw, duat taka lu chul sak hauh hauh pahin a nu chuan tui a suah sak a. A hmai a phih zawh hnu chuan Pi Chhingtei chuan bathroom atangin a hruai chhuak a, khum a thut tir a, Maruati chu a la inhnit faih faih reng a, ṭah erawh a ṭap tawh lo. Pi Chhingtei chuan, Le engtizia nge min han hrilh teh tiin Maruati bianga sam tla chu duat takin a benga a zeh sak a. A kut zungpuiin a biang vel chu a chul sak nauh nauh pah bawk a. Maruati chu a ṭah hrep vang nge ni a thawl hawk tawh a, a ngaihtuahna a fim tawhin a nu hnena thudik a sawi theih loh zia pawh a hria. A ṭah laia nuin a lo hmu kher chu pawi a ti hle a ni. Khatin in ngaihtuah vak mah ta che i nu ka nih hi, ka hnenah eng pawi sawi thei alawm. Maruati chuan a ngaihtuah leh nauh nauh a, thudik zawng zawng a sawi thei lo tih in hre mah se, eng emaw tal a sawi ngei chu ngai tawh si a ni. Chama kha i la hria tiraw? A nu chuan aw tih nan a lu a lo bu nghauh a. Palai rawn ti ru tuma innei a duh a. A thusawi tawp lam chu ri chang chang a ni. Pi Chhingtei chuan mak ti hmel hi a pu deuh a, chutah a reh leh vat a. Thawveng huai hmel hi a rawn pu ta daih a. A ni maw? Ka rin ai daihin a puitling a nih chu. Maruati chu meng phawk chiang hle. Nu, chu chu puitling enge nih na? A thusawi a nuin a lo dawnsawn dan chu a tum loh tawp dan a ni. A thil tuma chiang, a chanchin eng emaw zat chu i nauin min lo hrilh tawh a, i pa hnenah pawh ka sawi a, ti siam siam a. Maruati ngaihdan chu a ni lo mah mah. Nui sawi awmzia chu palai rawn tir pawh ni se pawi ti lo tihna a ni maw? Ka pasal kan inhriatna la rei lo tehlul nen ka nei rem tih ang maw? Innghahna tlak a nia lawm ka sawi fo thin kha, naupang chhe ni tawh lo mipa nangmah enkawl zo ngei tur i neih hi i tan a tha a ni. Maruati chu a tap zo tawi maw tih hnuah a mittui rawn hnam leh chiam chiam a, a nu thusawi chuan a ti na tak zet. Bawihte i hlimna leh thatna tur alawm kan duh ber. Pasal fanau neia hlim taka i awm hi kan duh ber a ni. Mi rintlak hi chu vawikhat ka hmuhnaah hian ka hre mai. Chama pawh kha mi rintlak a ni. I sawi anga neih che duh tak taka palai rawn ti ratum a nih chuan tha ka ti, a ti nghet ta char a. Tah aw tiau hian, Bialpa ka nei tih pawh i hre reng sia tiin a nu chu mittui nen a en a. Pi Chhingtei chuan a fanu rilru hmin ngei tumin, Naute chu i nulat ngaihzawng satliah ve maiah ngai rawh. Kan ngaihzawng zawng zawng te hi kan pasal an ni vek kher lo. Tuna nu leh pa ni tawh te pawh hi zawt la, an nulat tlangval laiin ngaihzawng an nei teuh hlawm ang. Ani chu pasal tlak a ni lo lawm Bawihte a ti ta a. Maruati chuan thudik sawi vek mai a chak. Mi nupui pawm lai nei a ngaihzawn dan te, chuti chunga a blackmail dan zawng zawng te hria ta se, a nu hian a pasal atana duhpui hauh lo tur. Mahse sawi thei lo ang. Chutiang a sawi dawn chuan pawisa chungchang kha a sawi tel ngei ngei ngai dawn si. A sawi a nih chuan a pa leh a nu, a u leh naute an mang ang dawn em asin. An inchhung chu lungngaihna inchhungah chantir a duh te nih ngawt loh chuan ngawi renga a awm tawp mai chu a tan a tha ang. Khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak tur chu ni e.